Tunlai Kristian zingah. Tulai Kristian haw la ah. Inhnialna tam ber chu. Kinilna tam tah chu. Paula lehkha thawn hi a ni a. Paul lehkha thawt hi a hi. Chu Paula chuan. Hi chi Paul chun. Kalvari chanchin i sawi uar em em mai a. Kalvari thusim hi nasa ta na seiin. Kraws ah dan a ban vek tawh tih vawi duai lo a sawi a ni. Kraws ah dan thu ki chai tai tih hi tam tah ve a sawi hi. Chumi chumi tam takin a hrethiam lovin. Mi tam tahin a hrethiam pawhin. Dan an sawi chhe ta vat vak mai a. Dan thu chu a sei si si yeng ta ve hi. Isua kan rin chuan hei dan a bang vek tawh lo an ti thin a ni. Jesuh i tah sana le dan ki chai hi tah chu mem a ti zip in a hi. Kha dan chungchang kha buaina in la tawk dawn a member thar ho te Hi bik chi takin. dan haw chu buaina na hin tur diu hi a de sana Chungah member chuan thah haw. Pastor te hnenah in tlan lut vat dawn a nia. Chuting tah le chun pastor haw kawm ah na thlai lut ding aw hi. Kan sawi vek hman tawh si lo va. A bawn chi ke i sei suh ke lo deuh hi. Khata Paul-a'n Kraws a dan bang a tia kha. Paul-in dan thu ki chai ti chu. Beram in thawina dan a nia sawi tum ber ni. Kel ngui no ki thawina dan chu a hi a sei nawm pen chu. Mahse. Hin la. Kum sang tel a lo in thawi thin a nih vangin. Kum sang chung a na ki thawi ziu a hi zi. Isuan rin tawh hnuah pawh khan. Jesuh a tahsa nungun zong. Kha in thawina dan kha An tih loh chuan an thil tih sual kha ngaihdam loh ni tur riau khan an ring thin a ni. Hi chi dan chu a gah bawl lo va hi le a chawn si lo chu ki ngai lam lo ta ding ah a gin chat wa hi. Misual khan. Mi chawn si cun. Biaram kha an that thin a. Kel ngui no chu a that zi in. An sual nga vang a ni. A chawn si na zi cun. Mahse Isua thi tawh si a. Hin la Jesua thi ta in. Kha beram in thawi kha tul tawh si lo a. Hi chi kel ngui ah ki thawi chu a pha chun Kha dan kha Isuan kraws ah a la kiang tawh si Hi a. chi dan thu chu kraws ah paka Isuan a lah mang a hi ta na hi. Chumi thu chu. Hi chi thu chu. Paul a buaipui ber kha ni. Paul in a sei pen pen chu a hi. Mahse tunlai Kristian tam zawk chuan. A in le tulai Kristian tam tah chuan. Hei kraws ah Isuan dan a ti bang vek tawh lo awm an Ve tia. tau paka Isuan kraws ah dan thu chai hi ta khume ti. Inthawina dan kha an sawi duh tawh lo a. Hi chi ki thawina dan chu sei nuam ta pawh vin. Pathian dan sawm kha an sawi bo tlat thin a ni. Pathian dan sawm zawh chu a sei mang zi vin a hi. Khami thu kha nizan kan zirpui cho ka tum deuh hlek a. Zan thla ah cu chi thu cu ka zilpi nawm gut a hi vin. Mahse in hriatthiam lo tam tak a lo la awm dawn a. A hin la na hriatthiam lo tam tak um ding hi. Pastor ta cun ka buai in lo ti thin dawn a nia. Pastor hi chulai cun ka buai na lai i na ti deuh a hi. Cross a ei le inn bang pawh kha. Cross a neh le cah bang hawi ong cu. Beram sa ei chungchang vek a nia, vawksa lam a ni lo va. Kel ngui no sa neh chungchang suh ke hi in vawksa ki sei na hi pawh na hi. Cross a Sabbath bang pawh kha. Cross a Sabbath ki chai. Kum tina kal len kut ni a Jerusalem a an kalna thin kut Sabbath khan a bang ni. Kum se le kal cu kut ah a ci nau hi ci nikhua cu Sabbath ki ti hin cu a ki chai pa cu a hi. Good Friday kan ti thin kha maw? Good Friday ki ti ho cu Sabbath ki ti zi a hi. Khami ni khan Hi ci ni ah cu. Jerusalem a kal ngei ngei ngai thin a ni. Jerusalem ah ci te te ngai hi. Mahse kan kal len kut Isuan khen ve to wangin. Ai la kal cu kut Krista tha ta ji u. Khang kut chol ni ka ser a tul to lo ani. Hi ci kut chol nga ni hos cu nit ngai te lo hi. Isuan tibang lo se chuan. Pakai sun dan cu sumang lo hi le. Kum tini visa kan dil a, Jerusalem a thlawh luh ziah ngai a ni. Hi cu dan thu ki chai lo hi le visa i ki bol va Jerusalem lang i chi chiu ngai na lai Kha te. Kolasa Kolasa khua mi te kha an buai em em mai ni. Hi chung chang thu ah cu Kolosa mi te cu buai a hi ve. Chuvang chuan ei thu ah emaw. Chi ah cun ne thu hang. In thu ah emaw. Don thu ah hang. Kut ni thu ah emaw. Kut ni thu ho hian. Sabbath ni thu ah emaw. Chawlngah ni thu hian. In hnial tawh suh u. Ti cun na haw Chung cu a hlim thla ni. Chaw jo se cu A tak cu Krista ni a ti a kha. A lim se do hi a ta cu Krista hi a ti. A tak Isua thi to lom. Jesuh Krista thi tai. Sabbath ser tul to lo an ti ni. Sabbath ni a ngai ta poi a ti hi. A dik ani. A di a hi. Kha Sabbath a kha. Hi chi Sabbath cu. Hosea bung ni chang som pakhat ah kan hmu a. Hosea bung ni chang som la khat ai mu vin. Sabbath ala ban tur thu kha Hosea lo record sa vek ani. Hi chi Sabbath kal chu kut ho ki chai ding ho chu Hosea se. Eden huan in ni sarih ni Sabbath ni loin. Eden huan ah ni sagi ni Sabbath a hi pun. He mi kal len kut ni ngei ah hian Isua la thi dawn a ni tih kha kut Sabbath a kha ania. Hi chi kal chu kut ah chu Krista thi di hi ti a thi ni chu Sabbath a hi in. Khang khan e Paul-in a bang tawh a ti ni. Ti haw chu Paul-in a ki chai tai a ti haw chu hi. Chu tawi te nizan ka sawi tur kha ka han khai khawm zuai a ni. Zan hla ka sei ding chu tham khat ka hin khai khawm hi. Kan chah e, kan chah mawlh mawlh duh cho chu. Chu chu keng ka sei pih nuam ma ma zing u chu. Nangmah nin in la tla fal dawn a. Na na chang se a na um phat Kan um te hi. evangelist leh kan pastor te in bun an awm reng thei dawn lo. Pastor ho evangelist ho na ho kawm a um zing thei lo de hi. Chhunga buaina in neih hunah chuan. Hi chi buaina na nei teng tau le. Pastor te phone vat thin rawh u. Ti chuan pastor ho chu gang gang in phone u. Hei kan hrethiam lo va ni ti Hei u la. chi ka he thiam pu ve ti vin la. Chuti lo chuan. Chuti lo a hi le. Zirtirna dik lo ah in kir leh ang tih hi ka hlau a ni. Ki hilna dih lo ah na ki leh ki ding hi ka ki chan a hi. Chu chu thuma hruai ni sela. Chu chu thuma kai hi han lang. Zanah chuan. Tuni zanah chu. Tute nge vanram kal dawn? Koi haw chu vangam ah chi diu ham. Ti thupui hmangin. Chi thupi mang ca. Pathian thu tlem te sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu tham khat i sei diu hi. Pathian nena tanpuina dilin kan tawngtai nge. Tau ti ve. Lalpa, nang min hmangaihtu kan Pathian, kan dilna leh kan tawngtaina tlawm tak mai min ngaihthlak sak a. Manipur lam tlawh tura kan committee te, kan meeting te Lalpa nangin mal i sawm a, kan beisei ang ngeiin min hruai thleng a, kan tangkai vena tura Lalpa min dah niin kan hria a. Kan lawm em em a, lawmthu kan hril a che. Zan bul min tan sak angin hei zan a tawp min hruai thleng a, heng zawng zawngah pawh hian Lalpa kan lawm a, lawmthu kan hril a che. Mahse Lalpa i fate hi mi famkim lo, mi sual, hre lohna avanga thil tihsual leh hre reng chunga thil tisual thin kan ni a. Chung zawng zawngah chuan Lalpa i rawng kan bawl chhung zawng a, i duh loh zawng kan tih te, kan lei leh ka atanga chhuak fo te khawngaih takin min ngaidam la. Zan Lalpa a tawp min kharpui tur se in leh nang kan speaker a lo tang a, a hun taka i thlarau thianghlim awmpuina min rawn tir zel tur se in leh A bik takin Lalpa tawng lal khua a i fa i member te hi Lalpa khawngaih taka an mamawh ang zel a, i thu an lo zir tak zawng zawng te leh keini inna kan phak ang tawka kan zirtir tak zawng zawng te a hun taka an hriat chhuah a, zan a kan thusawi tur te pawh ni se Lalpa nangin a min awmpui a, min kaihruai chun zawm tur che in Chhandamtu Isua mangin i khawngaihna ka rawn dil e. Amen. Vanram kal kan duh vek a. Vangam chi ding i dei suh kei zun. Member thenkhatin. Member phabep khatin. Saw pa sa chu vanram a kal miah lo ang tih kan nei thin a. Chi pa khu vangam chi hi bein te tih nei zivin. Kan rilru hian vanram kal tur leh kal lo tur hi kan lo fix ve ringawt thin a ni. I lungthimu va hin vangam chi di le chi lo ding haw hi fix in i bawl zivin a hi. Mahse, kan ngaihdan ang rawt hi a ni dawn lo va. A in la i gel dan aw ta bang lo hel de Kan hi. rin loh pui pui vanram ah hian kan la hmu dawn a ni. I gin chat lo lo aw vangam ai hmuh deuh a hi. Chu vanram kal tur chuan kan mamawh hmasa ber chu. Hi chi vangam ah chi ding ah i ngaih chat hmasa pen u chu. Isua neih hi ni a. Jesuh neih hi a hi. Chutah chuan a pawimawh em em chu. Chia chun a pawimawh ma ma chu. Tinge Isua'n min zirtir a ni. Tin paka Jesuh neih hi lo ve. Chanchin tha Mathai bungruk chang sawmah. Matthew bungruk chang sawmah. I ram lo thleng rawh se. Na gam hung hlung han. I duh zawng vana an tiangin lei a min ti rawh se. Vana na lungcham ki bun lei ah zawng na lungcham kim han. Vanram lut tur chuan. Van gam lut dingah hi. Enge kan mamawh hmasa ber kan tih chuan. I ngaihchat hmasat pi lung. Isuan a ngaih pawimawh hmasa ber chu. Jesuh na gel khawh pen cu. I ram lo thleng rawh se. Na gam hung thlung han. I duh zawng vana an ti angin lei a min ti rawh se, ti ni. Vana mi te a bawl bang in lei ah mi hawn zong bawl u han. Vanram kal kan beisei chuan. Vangam ah chi ding in up vai Khi mi le. vanram chanchin va hriat viau lampang kha a tangkai em em lo va. Vangam thusim hawi tet cha ka het ding chu a pha chum beh pawh in. Kum sang rorel te, lei thar leh van thar te va hriat kha a that em em rual in. Kum sang vai hawm ding, van thah le lei thah thu haw hawi ta he zong chu a pha nai. A pawimawh ber zawk a chu. A pawimawh pin zawh chu. Pathian ram kan nunah hian a thlen phawt a ngai a ni. Pathian gam chu i nun lakhan ai a hlun ngai ah hi. Pathian ram mi zei keimahni a awm phawt a ngai. Pathian gam, Pathian mite awm dan chu i haw ah hi a awm ngai zin a hi. Chu Pathian ram mizia chu kan nei loh chuan. Hi chi Pathian gam haw chawn dan nun lakhan chu i nei lo va le. Kum sang rorel te, lei thar leh van thar te hrethiam vekin mi zirtir thiam mah ila. Kum sang vai hawm ding thu le van thah le lei thah thu haw chu heu tivin mi hil hil zong leo han. Kan kal thei lo a ni. I chi thei deh lo deuh a hi. Khi mi vanram chanchin i hre lo mah ila. Hi chi vangam thu chim hawi he hi zong leo han. Vanram mi zia Pathian ram ka keimahni awm tlat si chuan. Vangam hin dan chi ho a hi au ma hi le. Kan kal dawn a ni. Hallelujah. Hallelujah. Kan man thiam tawh. I ma thiam u bam. Mahse Pathian ram hi engtikah nge kan nunah hian a lo lan chhuah thin? Ai le Pathian gam hi i haw nun la khan ai i ti la hung kilang ziam. Inkhawmna hunah hi chuanin a lang awl ang reng khawp mai a. Ke khawpna la dunga hi Pathian gam chu kilang zi na ye. Mahse Pathian ram nun neitute a lo lanna tak takah chuan. Ai wang Pathian gam a nun la khan banga nung haw hung kila do na ta ta ding chu. An na thaw na lang chuk thin a ni. Ana to na a kilang zi a hi. Biakin vela piang thar em em si. Howina chu hoite ta piang tha. Mahse na thaw na phakar deuh hi um thei ni. Ai wang ana to na a chalak ta tong um hi. Om thei ni o. Um thei a hi. Meeting na church board ro rel na pon piang thar le piang thar lo Pathian ram nun nei le nei lo ya hriat thei khopin ka hria. Church board meeting la chun mi piang tha le piang tha lo gi chu a ke he chen ni hi. Nakina ko ran thar ro po kha. A zo le ho bung tha ho yang hi. Ro in re langa. Wa vain an hom ding u. Mani du zong a tluk lo chun mani du zong tluk tir ngar ngar tu mi lo om palang. Ei ma dei lama hi lo le ei ma dei dan dana ko e ko kai koi te te ding hin ko khawin te. Biakin te kan la sanga. Howin te in sa ding o hin. Mani du dan ngo dalal te khan lo tum palang e. Ei ma dei dan dan chi pi ding ko khawin te. Vanram lu tur chuan. Vangam lu dinga chu. Oh, mi te ta na nung tur kan ni to ni. Hallelujah. Mi dang te ho ding a hing ding zo hi ta vi na hi. Kei ma ni zo ki anna zok ze la kan tang ngam tur ani. Ei ma zo hi anna a chu pan ding ti na hi. Biakin ni panga Pathian ro pui nan kan save to a. Howin hi Pathian lo pin ding nga ka sa ta vin. Mak deuh mai chu. Kidang ta chu. Arong noi tur ringot arong a hian kai nial boi thi. Kidang ta chu arong nu ding a hin ka kinil ji vin a hi. A thenin a senan dua. Ke kim khat a sana de. Thenin a varan dua. Kim khat in a kanga de vin. Thin rim eng phiarin an hial thei ni. Te chuan thi lung chang pu in a kina thei vin a hi. Amen. Amen. In ni thin to mai thei. Nana bol sau yong hi ta mai thei hi. Vanram kal tur kan ni ti in kherengin. Vangam chi ding ka hi ti ke hejing umtin. Mi te ta nung tur kan ni ti in thei ngin lawang u. Mi dang a ding a hing ding ka hi ti hi ki sumil po ti ve. Mi tam takin hial boi na thin pakhati zanin chu sir kan tumanga. A mi ho kinil boi na khat tu ni zanin simotivin. Pathian ram nun kan nuna alo thleng se tin nge kan nun hian anun chua pu yang ti hi. Pathian gam chu i ho nun la khana hung hung ta hanang hi le itabongin hin khoi mang di vem ti hi hi. Kan chairman khana chair to kan chair le nge. Chairman chun asim tan hin sim ki ringi. Rombung som pali chang som pasaria teng hian kan huwa. Rombung som le li chang som le segia. Pathian ram chu ei ei le in lam thu ani si lova. Pathian gam chu ne le don lam thu hi pon. Fel na te. Chon phat na ho. Rem na te. Ki cham na ho. Tharau thiang le ma lom na te ni zo ke. Tharau thianga ki pa na ho hi zo e. Pathian ram chu eng mo. Pathian gam chu pi ham. Ei le in lam thu ni lova. Ne le don lam thu hi poi. Rem na ni zo ka ti. Cham na zo hi. Hemi thu hi. He chi thu hi. Mi tam takin an soya deng hian. Mi tam tan hi tin a sei ve. Hei van ram te chu. He van gam chu. Ei le in nen hian in an kung kai lo. Ne le don to hin ki akimat poi. In du le voksa ei lo ula. Nano mo le vosa ne davin la. Le voi ken voksa kan ei anga. Na ken ka dei le neng ka ting. Hei tir ko Poland Pathian ram chu ei le in lam nen ain kung kai na nei lo wati lo. Chi sol cha Paulin Pathian gam chu ne le don to ki sam kai nam pui ti hi mem ati ve. A pawimawh ber chu remna ni zawk a ni. A pawimawh pian chu ki cham le hi zir ni. Felna te ni zawk a ni. Chawn phan ho hi zawn hi. An ti thin. A ti zivin a hi. Thu dik chan ve a ni. Chi chu thu di kim khat ti na hi. A pawimawh ber chu. A pawimawh pian chu. Felna te remna te. A chawn phat na ho ki cham na ho. Thlarau Thianghlim pawlna te a ni tih chu a dik a. Thlarau Thiang umpi na ho hi ti hi a di e. Mahse nangnin duh leh vawksa ei lo ula. Ei la na ho cun na nawm le vawksa ne Keinin vawksa kan eng a. Ke hon vawksa ne ving ka ti. A pawi lo tih erawh kha chu. A khawh pawi ti vang chu. Pawl a sawi tum a ni lo a ni. Pawl in a sawi nawm chu hi pawn a hi. Bible hi. Bible hi. Tunlai rawngbawltu tam takin. Tulai Pathian thusei tam takin. An pawng sual mek a ni. A zawn piu a hi. A bik takin. An deh sat a. Tirhko Paula lehkha thawn hi an pawng sual mek a ni. Sawlcha Paul lehkha sut hi pawng sual ti chu hun ama nam phua bawl a hi. A hun lai pawh khan. A phat lai in zong. Paula lehkha thawn hi. Paul lehkha thawt hi. An buaipui laih laih kha nia. Nasa ta a buaipi u hi. Petera thawn ni bung thum chang 15 60 ah phei chuan. Peter thawn ni na bung ni chang 13 ah kun 15 chan a chu. Kan unaupa tirhko Paula lehkha thawn kha. Isu pi pau sol cha Paul lehkha thawt chu. Mifing lo le minghet lo ten. Mi ching lo haw le lungdat lo haw. Pathian lehkha thu dang an ngaihkawi ang khan. Pathian lehkha thu dang dang an ngaihkawi zi bang uvin. An ngaikawi a. A ngaikawi zivin. An tluk phah thin a ni ti ni. Amahaw a ki sumang thah zi ve a ti. Khanglai Kristian te pawh khan. Hi chilai Kristian hawi ang chu. Paula lehkha thawn a kha. Paul lehkha thawt zong chu. An tluk phah thin a ni. A ki sumang phah na nei u hi. Chutiang bawk chuan. Chi tabanga chu. Tunlai Kristian khawvelah pawh. Tulai Kristian vanoia yong hi. Paula lehkha thawn hi. Paul lehkha thawt hi. Kan tluk phah mek a ni. Min a lah khila ki sumang zia hi. Han en ila. Ga ve leo hen. Pathian ram chu ei leh in lam thu ni lo an tih chuan. Pathian gam hi ne le dawn lam thu hi puai tiu hi. Tuna an sawi anga kan han sawi dawn chuan. Tu a mahaw sei bawng a i sei diu a le. Zu in pawh a pawi lo tihna a ni. E zu dawn zawng a khawh pawi tihna a hi. Kan man thiam em? I mat thiam vang. Ei cho a ziak em? E ne bo se a sei am. Ziak lo. A zi pawh ni hi. In pawh ziak tel a ni. Dawn ding zawng a sei tel. Mahse rawngbawltu tam tak chuan. Ai la Pathian thu sei tam tak chu. In hian sawi duh miah lo a. Dawn thu hi sei hi beuh ve. Vawksa ei to to an duh vang khan. Vawksa tam pi pi neh deh dei zeu chun. Ei chauh in sawi a ni. Neh ding se hi a sei ve na hi. Kan man thiam em? I mat thiam u vang. Pathian ram chu ei leh lam thu ni lo. Pathian gam chu neh le dawn thu hi pawi. Vawksa ei lo in ei lo se la. Vawksa ne lo in neh dah han lang. A in kan ei anga. A ne ne han lang. An tih chuan. A ti wa hi le. A ni le zu in teh a phal em ti u la. Ai le zu dawn a phal a ti leo chuan. Phal lo an ti leh si ang. Ki phal lo a ti kit ding wa hi. A ni le zu in a ei thin em? Ai le zu i na dawn zi vem. An ei em? A ne zi wam zu chu. An ei ngai lo an ti ngen ti thin. Zu zu hi ki ne ngai lo hi. An in thin. Ki dawn zawh zi hi. In na ti lo ma ta hian. Chila hin dawn a ti hi long. Kan man thiam tu ro. I ma thiam o wam. Rawngbawltu tam tak hian. Pathian thu sei tam ta hin. Paul lehkha thawt hi an pawng sual kan ti hi dik a ni. Paul lehkha thawt hi hun ama bawl lo hi ti hi. Paul i lo kal leh sela. Paul i hung ki thanang hi le. A kuk fok fok turin tam ngawtin ka ring a ni. Chal phang hi a ta a kiu pi ding hi tam ta um le kilo me. Enga tinge ka lehkha thawn anga in hrilh fiah lo. Ipizia ka lehkha thawt hoi ta na hil chen lo. Hoi ange vawksa i ka phal na. Hoi lai a vawsa ne ding ka phal ham. A kuk fok duang. Tia chu a kiu nom de hi. Kan man thiam tu ro. I ma thiam chu na. Hei enge Paul an a sawi kan tih chuan. Chi Paul in a sia i pi siam tiu le. Rom ko hran kha an buai a ni. Rom ho bung chu buai a hi ve. Buai na na men lo khan an buai. Buai na nasa ta buai hi ve. Khang lai Apostol te hun lai pawh khan Christian ko hran kha an buai ve a ni. Apostol te khang lai ang chu Christian te buai a hi ve. Keini Apostol te pawh kan an awm tawh si lo va. Apostol ho yang awm ta phuan i ho khang Kan buai chu buai awm tur ve reng kan niin ka hria. I buai u chu buai ding mawng khat zawng i hi ve tin ka ke a ni. Aniang Pastor. Hiang Pastor. Apostol te hun lai man an buai a. Apostol te ho khang lai a bon a buai thei u le. Keini hunah phei chuan buai buai tur hi kan lo ni zawk a lo. I ho phat avang hi buai buai jing ding vang chu hi nau ve. Mahse Kohhran buai reng reng hian. A hin la ho bung hi a buai maw maw nga hi le. Thil pawimawh teh chiam i lo ni ngai lo a. Thil pawimawh tah thil hi an hi zi pawn. Ho te te ah hian a ni kohhran kan buai thin. Ho bung buaina chu neo cha cha hi ki buai zia hi. A dik em? Di ang. A dik a ni. Di tah tah hi. Tawngkam pahnih khat te vang kha ka hawt tlat mai. Kam khat kam ni ah hi ki ki hawtu a hi ah hi. Inkhawm duh lo nan ten kan hmang a. Ke khawp nawm lo nan i mang zi vin. Sawpa um chung zong zong kan khawm ta lo ang. Hi chipa um sung sia wang ka khawp ta lo de hi. I ti zi vin he. Kohhran buai na hi maw ho thei lutuk ani. Ho bung te buai na hi i ma cha tham tham hi lo a hi. Rom kohhran buai na pawh i ho lutuk. Rom te ho bung buai na yong hi i ma cha hi pawi. Ho viau mahse Rom kohhran kha a ke lek lek dawn. Thil neo ca he yon le Rom ho bung cu ke dih dih a hi. Group nih an then tawn i. Group nih na ke khan ta vin. In kohhran kha group nih in then an um em? No, ho bung group nih a ke khan nam vam. Mak deuh mai cu. Ke dang tah cu. In li nga le ka paw hian. In li le nga yong hi. Group hnih thum den lo um ve. Group ni le thum hi um zi a hi. A mak ve thin khop in. Ke dang tah hi. Tonglal kohhran thar chu. Hi chilai Tonglal veng ho bung Lawm ve mi a su. No wang an um hi be uvin. Kan phal lo ani. Ka phal lo hi. Kan phal lo bur ani. Ka phal lo mong mong lo in hmangai tuk ro. A chun na na ki ngai lut ding hi. Rom kohhran buaina em em chu. Rom ho bung buaina ma ma chu. Ei leh in chungchang a ni a. Neh le dawn chungchang a hin. Chu ei leh in a chu. Hi chi neh le dawn chu. Vawksa te zu lam te ni lovin. Vawksa zu ki ti haw hi pun. A chang bul atangin kan chhiar ang. A bula kun in sim pan u ti ve. Bible kan chhiar reng rengin. Bible hi i sim mawng mawng va hi le. Hei Mizo ah chuan. Mizo Mizo pa ah cun. Thupui te hi dah zel a ni Bible an. A thupi hi a koi zia hi. Rawmbung 14 thupui te chu enge kan tih chuan. Rawmbung 14 thupi ah kizi i piham tiu ne. Vawksa lama in hnial na ni lo. Vawksa lama kinil na hi pawi. I unau sawisel suh ti ne. Na supi seise hi in ti na hi. Bible kan chhiar reng reng hian. Bible i sim mawng mawng va hi le. Nangni Bible en tinge an dah ka hre lo a. No Bible a i ti ki koiam ka he pawn. Thupui te hi awm zel ang. A chungah hi headline thupi um zia hi. Mahse tunlai rawngbawltu chuan. Ain le tu lai Pathian thu si haw hin. Khami thupui kal dan kha sawi tawh lovin. Hi chi a thupi ah ki sei nawm ta bang a sei zi ta lovin. Member lawm zawng in thun sawi thin a ni. Member ho ki pa na ding ding in thu a sei zi vin a hi. A chhan chu. A ze chu. Pawisa kha an hawn ṭawk lo ang tiin hlau a. A paisa chu thusei jo phat le tampi ki pu lo khau in ti ti chu ki cha Vawksa te kan ei lo ang tiin hlau a. Vawksa ki ne da khan ti ti chu ki chau vin a hi. Chuvang chuan Bible hi an an duh dan dan in a sawi thin a. Chia chu Bible chu mi pi ki pa na thei dan dan a sei ziu a hi. Rawmbung 14 an buaina ber chu. Rawmbung 14 a buaina pe nu chu. Unau in hnial buaina a ni. A sopi kinil buaina a hi. Chutah an unau in hnial buaina chuan. Chua mahaw kinil buaina a chu. Chang khat chang thum chhiar ila. Chang khat chang thum sim leo hen. Tin rinna chak lomi chu a rinhlelna te sawisel lovin lawm rawh u. Tin mi a thlasama chu a hlasamna chu sei si hi ven. Mi pakhatin thil engkim ei theihna in ring a. Mi khatin thil zaka yo se ne theiin a tah san. Mi chak lo erawh chuan thlai chaw ei thin. Mi hat lo cun an che bo se an e zi Engkim ei mi chuan ei lo mi hmusit suh se. A ne ah cun ne lo cu musit da hen. Ei lo mi pawhin a ei mi chu sawisel suh se. Ne lo hawi zong cun ne haw cu musit dau hen. Pathian in ani cu lawm taw lawm. Pathian in amah cungah cu lungthlai hi ta cu men. Rinna chak lo mi le rinna chak mi an um ani. Tahsan na a hat le hat lo mi um hi. Rinna la chak lo ka chuan sa la ei ngam lo va. Tahsan na a hat lo ho cun sa an ngam po mi. Mahse rinna chak to te chuan engkim kha ei bawrh bawrh to ni. Tahsan na a hat ho cun ipi hiang le amo ne ne o hi ta ne hi. Ta chuan a in hnial buai ta a. Cha chu kine lo hi ta vin he. Chuwang chun Paul a chuan in rinna la chak lo po kha lawm ro o sawisel su u ati. Chia cu Paul in tahsana halu hoyong cu seise hi vinang ki papi zo vin a ti hi. Mahse a in sawisel ta tlat mai a. A hin lamo cu a ki seise ding vin a hi. Chuan rinna la chak lo piang thar hlim te la khan. Ai la tahsana a halu hung piang tha pan pan ho chun. Rinna chak to ko ran upa te kan sawisel ve le a. Tahsana hat sa ho bu po ho cu. Hung piang tha ho chun. A se se kit vin hi. Mak deuh mai chu maw? Ki dang ta chu. Kan rawn pian thar hlim hian. I pen tha til le. Kohhran upa te leh pastor te kan mu hul riau thin a ni. A hopung upa haw le pastor haw hi thlarau mi lo ta ki mu zia hi. An hun lai pawh khan an ni ve tho. A maw phat lai on chu ti chu hi ji tho. Rinna lo chak tawh upa te kha chuan. Ta san na na hat sa upa haw chun. Zentel kara chawn vai pawh khan. Zentel haw la a bu a ka neuh zawng le. Duh duh an ei tawh. A dei dei aw na thei ta vin a hi. Engvang nge? I pizi ham. Krista ah chuan. Krista ah chu. Pum khat an ni tawh a. Pum khat a hi ta vin. Galatia khua mite nen Paula lehkha thawn a pai kha chuan. Galatia mite kawm a Paul lehkha thawn a Chutah chuan. Chia cun. Hmeichhia awm theih tawh lo a. Numei awm ta pun. Sukuthia mi pawh awm theih tawh lo a. Sukuthia mi awm ta pun. Greek mi pawh awm theih tawh lo a. Greek mi awm thei ta pun. Krista ah chuan pumkhat kan ni tawh tih te ka lehkha tawn a nih kha. Krista ah cun pumkhat i hi ta ve ti lehkha a thawt in a hi. Hanglai Rom Kristian ho khan. Cuti lai ah Rom Kristian ho cun. Jentail kar a chaw nei khan. Jentail ho la ah bu a neuh va hin. A then in duh duh an ei ngam tawh a. Mi kawn khat cun a dei dei an i ngam ta ve. A then cun an la ei ngam lo a ni. Mi kim khat cun a neh ngam nai lo a hi. A then cu Judaism atanga Kristian in leh kha chu. A ye cu Judaism ah kun a Kristian ah ki khel cu. Tun ma tang reng reng in Jentail kar ah chaw an ei ngai lo va. Tu hmasanga mawngmawng ah cu Jentail te kom a bu neh zi lo a hi. Mahse Krista cu inang khat vek an ni tawh si a. A hin la Krista ah cu thakhat a hi ta vin a hi. Khata khan mi piangthar limrinna la chak lo te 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 khan. Chia cu mi pengtha til tahsan a hal lo ta ta ho cun. Ring lomi zinga an len khan. Tahsan lomi ho to en ne kho Sa an ei ngam ve ta lo ani. Ah sa ne ngam lo oi ta. Thlai na thlai ra chi kan ei ngam ani. En che bu chu ne ngam o he. A ei ho la kha. Ane hon la. En to milem biak na sa na ei ni so. A chi milim ho na sa ne ve. A in sei sel ton ta thin ani. Cun a ki se se to ta ve na he. Chu chu Rom ko hran buai na lian ber kha nia. Chi chu Rom ho bung buai na len ta chu he. Chuvang chuan Paul a khan. Chi a chu Paulin. Pathian ram chu. Pathian kam cu. Ei le in lam ani lo. Ne le don lam hi poi. Remna ni zawk tin lehkha va thawn ani. Ki cham na yo cha hi bo ve ta lehkha thawt a hi. Khang a lo in hnial buai tawh su. Hi chi ho po chun ki nil ta hi ve. Rina chak lo mi chuan. Ta san na ha lo Thlai chun. chaw pawh ei rawh se. En che yong ne han. Lawm mai rawh u. Chitan ki pa pi zeng u vin. A ei mi pawh khan. A an ne haw yong cun. Aw, a ei mi mi a ei mi pawh kha lawm rawh u, Pathian a lawm vek dawn i. Bon ca cungah Pathian ki pa hi tai a ti. Tiin lehkha va thawt mai zawk a ania. Cu lehkha ka thawt zawh a hi. Vawksa lamin hnialna ni lo. Vawksa ne le ne lo kinil na hi pawi. Ringlomi zingah chaw an ei a, rinna la chak lo piangthar lim ka chuan ringlomi zingah khan sa nei ngam lo thu zawkah khan en buaina chu. Cha cu ta sana piangtha til haw cun mila Jentail haw la sa kan e ngam lo thu kinil na zawh hi. Tunah chuan Tuah hi kan Kristian hi kum sang tel a ni tawh a. Kristian hi nau kum sangval hi tan. Keini buaina awm ve tawh lo duhna chuan. Tuah i haw buaina ding a awm ta puan a hi. Anni chu Kristian an nih kha a la rei lo kum ni khat lek khan la ni si a. A maw chu vang cha hi le kum khat kum ni bep a hi vin. Chuvang chung ring lomi zing an kal khan. Chia chu ta san lomi haw la a chi te ngu le. Sa i ngam lo kha tam tak an lawm a ni. Sa ni ngam lo tam ta um hi. Kan man thiam tawh em? I ma thiam o bang. Chu chu Korin ah pawh khanin an lo buai nasa em em mai a. Chu chu Korin ah yong hi nasa ta buai hi ve. Paul an lehkha va thawn leh nih kha. Paul in lehkha a thawt khit in a hi. Ring lomi zingah tuin emaw a sawm che u a. Ta san lomi ho kawm ah kuiham khat in na ko wa. Kal in duh si chuan. Na cin um va hi le. Chia le ṭahriatnak avanga engmah zawt kher loin. Se le pha het na zin i maca dong loin. An lui cho apiang cu ei mai ru. Bukung ah na lui na lui dawh pi zo seu cu maw ne ne zing vin a ti ta ne hi. A fia tu em? Ki chin tam. Bible a pakhat a fia lo anga kan hriat chuan. Bible a khat a ki che lo le. Kan fia thei ngang lo chuan. E ki che thei lo wa. A dang hian rawn le ila. A dang Bible chang sim A fia uar uar mai ni. Hung ki che che yang de hi. Kan man thiam tu ro. Ima thiam u bang. Tiin a ziak chhunzawm leh a. Hiti hin a zi zong in. Thil engkim ti a thiang a. Thil i za kai bawl a thiang in. Nimahsela thil engkim ti a tha kher lo. A hin la thil zo si bawl hi a phapui. A chiang kuar tu em? Chan ki chin tam. Kristian tan chuan thil engkim ti a thiang tawh a ni. Hallelujah. Christian ho a ding ah cu thil za kai bawl thei a hi ta na hi. Mahse Paul in a tha kher lo ti na chan cu. Paul in a phaso ke pu e ti na zi cu. Khang Judaism ho rinna piangthar hlim te te le la piangthar lo ho tan chuan ring lomi zing a chaw nei bawr bawr kha an tan chuan tlukna a ni kan man thiam em? Cha cu Judaism ho hung peng tha ti ho ding ah cu ta san lo ho to en ne khom cu am ho ding ah cu thu na the hi zia cu a pha thling set pu e ti na hi. Chuvang chun tin a ziak chun zom a. Chia cu hi tin a zin. Thil engkim ti a thiang a. Thil za kai bol a pha e. Ni mahse thil engkim tin mi a siam tha lo. Ai na thil za kai mi a siam pha pui. A fia chho to turo. Ka chin tam. Christian kan nia Lal Isu an rin to kha chuan. Christian hi wa pakai i ta san ta wa hi le. Thiang lo reng reng a um to lo. A thiang lo khat cha um ta pon hi. Voksa lam ani lo ani aw. Cucu voksa ki sei na hi pon hi. Suda le Gentel dai den na zong zong hnam chungchang kha thiah vek an i tuah. Judah te Gentel ki ka a ki khan la bon cha bang lai cu ki ki phet a hi ta na hi. Mahse Christian ka lo ni tawh ta a. Ai la Christian ka hung hi tan. La ni ve lo Judah ho karah khan. Hinai lo Judah ho ka ahcun. Du duan va kal tai la tha em. A keimah dei dan dan in ka chi lang pha de ham. A tha kher em. He chu pha pen ta hi de ham. Tha kher lo eng vang nge? Phat pen a hi pawi pizi Ka thusawi khan ngaithla duh lovang. Ka thusawi chu a ngaithla nawm lo An ding tan hi. tlukna a ni. A maw ding a hluhna hi. Kei kan sawi fiah leng e. Hitin hin sei chen ki ding e. Ka thianpa nen. Ka lawipa tawh. Evangelist ve ve kan nia. Evangelist che che ka Ah, hi hming sawi meng OP nen kan nia. OP to ka hi hlonin. Tete tanga school kal tlang in kawm ngai lutuk kan nek Neu ni. cha ka hi hlon lai kun a school kai khom ke gul ngai cha ka hi hlonin. Kei chu nupui fanau ka nei to a. Ken zi la cha ka nei tan. Ani kha nupui la nei lo a. Aman zia nei poi. Thenpa tun tum chu Christmas chu hlim deuh in hmang ho ang u. Loi pa tu chung chu Christmas nom tan mang khom hete. Ta chuan A bialnu kha kan kan len chuahpui a ni. Dawngmanu cu ka len dawhpi hlon in a hi. Ta cun tahan le chevel ah cun OP le kei hi evangelist khang lai ka chuan in hei thil dang a lo ngai lo ula a ber ang hi kan ni ve a. Thil chum in a gel hi vin lang tahan ah cu kei le OP cu a bol thei pin ka hil hon in a hi. Thil dang a lo ula mo. Thil chum a gel hi vin lang. Ta chuan in i Enge beer dawr ah khan kan lut a ni. Cia cu bel ju dawr ah cu ka lut o hi. Mahse songlam beer dawr cu maw i beer cho kha an in lo ania hei thil tui lutuk tam tak hi um ani. Bel sia sia dawn pawhin thil dang neh ding tam ta yong a um in a hi. Ta chuan kan va lut a. Ca cun ka ka lut ta vin. Arsa kang te sangak hemro te kha kan cah cho a hei. A second ho sang juice mo gap ho juice ho. Kan juice ca la kha a eng no sar chi kha nia. Zui zong cu kalar hoi ta hu a hin. Beer no ah cun kan an hung ve nge a. Cha cun beer khon ah cun ka koi vin. Ta cun kan inn ah kan ti ti bar par ani. Te cun ka don u vin ka ke ho lim lim u vin a hi. Ni ta han a kan veng ṭhenawm kho veng le kan melhriat ho kan nula tlangval kho an lo thulut ta sup sup mai. Cia cu ta han na nunga gol hong ho cu hung lut ta vin a hi. E ṭhianpa fa ti chi lo ve ka tia. E loi pai chi bol ngai hi poi ka ti na hi. Kan no la ka beer no ani bok sia. Ka ka don na khon u cu bil khon a hin. A a rong la kha la eng no sur bok sia. A rong yong cu bil rong a hi in. Beer dawr ah kan thu bawk sia. Beer dukan ah ka to kit oi na lai jin. An ni ngei ah chuan. Amaho gel ah cu. Eh Seven Day Advent ho chu mu a beer an lo he nge mai a. Seven Day Adventist ho cun e beer cu a ha don hle jing ve. Ti kha an ngei dan kha ni dei. Cu cu amaho gel dan hi ta na hi. Kan man thiam em. Ima thiam. Kei ni tang ka chuan a thiang lut tuk beer dawr a kal kha mu a sual re re lo. Bel dukan ah kichi yang thil dang ka don hin chi chu a kho pu na hi. Mahse midang tan khan a lo tha lo kan man thiam em. Ai la midang ho vet dinga chu ei vet chap o hi tan a phapu na hi. Khatiang che khan hita banga chu Rom Christian te khan buai na nia. Rom Christian te chu boi o hi. Rin la chak lo te khan. Ta sana ha lu ho chun. Khatianga Zentel kar an duh duan ei mai a kha. Zentel ho la a de de a neu chu. Ente kan kohhran upa saw e ka rin ang mi lo mai a an ti a, a inhnial buai ta thin a ni. Chia chu ho bung pupa yong ka gin cha to bang pui bil dola au me ti ho chu a sei jiu a hi. Chu chu an buai na ni. Chu chu a buai na aw hi. Chuvang chuan thil engkim tih a thiang a. Chi ah chu thil i za kai bawl a phan. Nimahse thil engkim tiin mi a siam tha lo a ti ta a ni. Aina thil i za kai bawl ki tiin mi a siam phaw pawi a ti hi. Rinna lo puitling tawh mah ila. Tahsan na na pi hling sa hi yong leo han. Zu dawrah te va va leng va leng ila. Zu ki zawh na ahcun ga leng ga leng leo han. A tha em? Pha am. Tha lo. A pha pawn hi. Min min hmuh dan ah khan. Min ei mu dan u ah cu. E beer lo in ve reng mai a min ti thei dawn a ni. E beer zu a dawn nge a ti deuh ai tai. Camping kan buatsaih a. Camping ka gong u ven. Zungol vei melhriat ka hmangaih em em ka kawm ngaih em em a awm a. Zungol vei ka melhet a ka ki ngaih pi mah mah awm in. Rawn lut rawh ka ti a. Hung lut in ka ti in. A inthlahrung a, a duh lo tlat mai ni. A ki phat lam in a nawm pawh in. A chhan chu rawngbawl in min zui hrep daw kum thum chuang. A ye chu kum thum vel Pathian thusaina ei zui a hi tan. Tah chuanin zu dawrah khan a lut ta a ni. Chiah chuan zu dawrah chuan a lut tan. Ka kalsan chuan a lo kal dawn lo tih ka hria a. Ka dah hlah a hei le ka nung an zui lo dih ti chu ka Zu dawrah chuan ka va luh chilh ta a ni. Chiah chuan zu ki zawhna ah cun keong ka ka lut tan a hi. Amah erawh chu. Amah vang. Ka thianpa chuan. Ka lawipa chuan. Lo lut suh, lo lut suh a ti. Hung lut hin, hung lut hin a i ti. Ka lo lut dawn tho tho ka ti. A, ka hung lut tho tho deh ka ti na hi. Ka va luhpui a. Ka ka lut pi tan. Ka va thu ve a ni. Ke hung ka ka to tan a hi. Enge sawi tih chuan. I pi a siam ti le. Min maw zu in ven ngai ang che tih ka hlau a ni ti. Min nang zong zu dawn in a gel khau in ti ti ka kichah hi a ti. Mahse keini tan chuan a thiang an lo mi. Cucu i haw ding ah thiang hin a lo hang. Mahse tunlai ah chuan. A hin le tu lai ah cu. Evangelist tam tak hi. Evangelist tam tak hi. Beer in an lo tam tawh lutuk a. Beer dawn tam tak um ta na hi. Chuvang cun ka thianpa khan. Ci ah cu ka lawipa cun. Evan zu in ka hre tam lutuk a. Evan zu dawn ka he tam in. Min zu in veng cheng an tiang ti ka hlau a ni ti. Min zu dawn he ti sei ge run te ti ka ki cha de. Ka soi tum kan hre thiam to tu ro. Ka sei go chun he thiam mu tam. Thil engkim ti thian rualin. Thil i za kai bol a phasu ke. Paul an a tha kher lo mi a siam tha lo ti ta. Ain la Paul chun thil i za kai bol hi mi a siam phapu ti ki na hi. Juda zinga ka umin. Juda ho la ka umin. Juda om danin ka om a. Juda ho danin ka umin. Zentel kar ka umin. Zentel ho la ka Zentel om danin ka om a. Zentel ho om danin ka umin. Mahse dan bo se chuang si lovin a ti. Ain la dan thu suke lovin a ti na hi. Kan man thiam tiro. I ma thiam wam. Chuwang chun voksa lam an in hnial boi na nem. Chi a chu voksa lam kinil boi na ham chi. Nilo khang lai Christian reng reng khan Vawksan ei ngai reng reng lo. A hi pawn hi chikhang lai a Christian ho mawngmawng cun vawsa khi ti mawngmawng a neh An lo buaina ber zawk a chu. A buaina pen u cu. Milem beheu kar ah ei le inn chungchang ah khan an buaina ber a ni. Milim hoho ke ka Zentel a maw? neh le don ke ka a kinil na cu hei bo in a hi. Tu pawn mahni ṭhan a tur zong lovin Mi ko hi yong la ma phan ding ziang hol lovin. Midang than a tur zong zawk rawh se. Mi phan a ding zawk hol han. Sadawr ah an zawr a piang cu. Sa saki zo na zo o zo seu cu. Se le ṭahrian na vang ah engmah zawt kher lovin ei mai ro. Se le pha het na mi koi ma dong lovin ki chawn lang ne ziangun ati e. Sadawr an zawr cu. Sadawr la a zo cu. In che le ṭahrian na khan. Se le pha na het nau Zawt kher su. Ima cha dong lovin. Ei mai ro ti ta ni. Ki chawn ne ziangun ati e. Kha ka voksa lam ani lo ani o. Cucu voksa se na hi pon hi. Judah atanga Christian an in leh khan. Judah kona Christian a ki hei wa cu. An ti thin an ti lo ta kha a tam em em mai ni. A bol jingkeo a hin bol ta lo cu tam ta um hi a hei san u Kha kha an buai na ber zawk ani. Cucu a buai nau cu hi. Paul a chuan ti hian a sawi a. Paul in hiti hin a sayin. Chu mi avang chuan. Cizi cun. Ei tur hian. Neh ding hin. Ka unau a tih tluk chuan. Ka sawpi kha a hlu sa ah hin. Ka unau ka tih tluk lohna turin. Ka sawpi ka hlu sa lohna ding. Kumkhua in sa reng reng ka ei tawh lovang. A sa sa in neh dah zing ka ti. Vawksa lam an hnial na nem. Vawksa ka nil na ham. Ni lo. A hi pawn a hi. Paul a chuan. Paul in. Rinna la chak lo a kha. Ta san a hal lo An thluang ti a hlau lutuk a. Jo le a thu khau in te tia ki Ei thei mah sela. Aman na thei yong le. Ka ei tawh lo meng a ti zawk a ni. Ne da zing ka ti a ti zawk a hi. Kan man thiam tiraw? I ma thiam bang. Rom kohhran buaina ber kha. Rom ho bung buaina pen cu. Vawksa lam ni lovin. Vawksa lam hi lovin. Rinna chak le chak lo ei le in chungchang in hnial buaina kha ni. Ta san a hal le hal lo kinil buaina cu a hi. Zentel kara chaw ei chungchang khan en buaina ber ni. Zentel hall la ah en ne thu cu he buaina penu cu. Chu chu Rom bung 14 an buaina thu kha a ni a. Chu chu Rom bung 14 a buaina au chu a hi. Rom kohhran buaina ber kha. Rom ho bung buaina pen chu. Insawiselna kha a ni. Ki sawiselna chu a hi. Insawiselna reng rengah hian. Ki sawiselna mawng mawng a hi. Pathian ram a awm lo va. Pathian gam awm thei pawn. Chuvang chuan. Chizia chu. Rom kohhranah khan. Rom ho bungah chu. Pathian ram a thlen theihna turin. Pathian gam a hlun theihna dingah. Pathian ram chu ei leh in lam thu ni lo. Pathian gam chu ne le dawn lam hi pawh. Remna ni tin lehkha va thawn ta. Chamna hi bo ve tia lehkha a thawt hi. Pathian ram chu. Pathian gam chu. Hmangaihna a ni a. Ngailutna hi in. Ni zan zan leh khan kan sawi tawh a. Ni zan hi zan leh khat vin zan in sei ta vin. I hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin. Na ngailutna hmasa chu na hla sawh tah zin. Simla. Ngan lang. Nei leh rawh a ti a ni. Nei kit in a ti a hi. Kohhranah hian. Ho bunga hi. Tawngkam avang mai mai a. Kam pau mai mai ziah a. Hei mi biak that theih lo hi kan nei thin. Mi hawi te ta ho pi thei lo hi i nei. Chutiang chi lo nei nih chuan. Tabang chu na nei a hi le. Hmangaih tha leh rawh. Ngai lu kit in. Kesil rawngbawlna kan an thawh te hian. Kengsil na a hi i bawl te ngu le. Kan rem vak loh zawng chu. I ki tu pi lo deuh ho chu. Kan hel tang tang a. A i ti chuan i pel zip in a hi. Khang nun kan la neih chuan. Hita bang nun la khan i nei va hi le. Hmangaih tha leh rawh min ti ni. Ngai lu kit in a i ti va hi. Mathaia pawh an ti hian a lo record a. Matthew in hiti hian an record in. Mah caan bula i thil pek i hlan lai ngei a i unau in i chungah lungni lohna a nei tih i hriatchhuah leh chuan chuta mah caan hma chun i thil pek chu hnutchhiah la, kal langin i unau rem zat la, chumi nuah chun i thil pek te chu rawn hlan rawh a ti ni. Maicham thil tu dingah thil na choi a, chia cu na supi kha na cungah lung ha na hi le tu te di hi nang nung kinung le kin nang ki champin nang cu ta le tu in a ti ei. Pathian ram kan ti cu Pathian gam i tiu cu remna nun kan ti hi ni. Chamna nun i tiu hi a hi. Vanram luh tum si. Vanram lut ding le kigu. Vanram mizia remna nuna kha kan nunah a lo la thlen loh chuan vanram kan kal thei lo tih hi i hre chiang ang u. Vangam nun i nun va chamna chu i nei lo va hi le vangam chu i hlun thei lo diu hi ti hi i het deuh a ngai zin a hi. Biakinn nih chawlhkar tin kan kal pawh ni thei. Hoin kai a hap ta seh le chi yong i hi mei thei o hi. Mahse Pathian ram nun mi rem a nun kan nei miah lo chuan. Ai la Pathian in chamna nei chu i nei lo hel va le. Vanram kan thleng zo dawn lo a ni. Van i hlun zo lo ding wa hi. Chuvang chuvang chuan tute nge vanram kal dawn kan tih chuan. Chi ah chu koiham vangam chi ding i ti va hi le. Pathian ram inremna nun neitute chauh hi vanram kal tur te an ni. Pathian gama ki chamna nun la khan nei haw bo se hi van gama chi deuh hi. Ti hian zawl nei chuan a lo ziak a. Ti hian thiam gau na zi in. Ngun takin a lo ngaithlang aw. Phaten a ngaithlau ti ve. An unaute nena inrem lohna nei. A sawpite tawh ki chamna nei lo. An sawi rem theih. A ki chamna nei thei. Mahse an sawi rem si lo pai ru reng. A in la ki chamna nei lo hi la gu thim a lung do jing. Sakhaw rawngbawlna phur hle lo i si mi tam tak an awm. Pathian na tawhna a thanawm ta a mi tu ki cham lo hi hawi ang chu thanawm ta a chi awm zi ve. Tih takzet a an inrem dan tur zawng turin. Phate ta a a ki cham na diu dan Pathian in a duh a ni, a duh in a beisei a ni. Pathian in a dei in a ki nem na hi. Hei an tih zet loh chuan. Hi chi ki cham na hi bawl lo va le. An rawngbawlna te chu. A Pathian na tawh nau chu. Pathian in a pawm sak thei lo. Pathian in a pawm pi thei pui. Amen. Amen. Pathian rawngbawlna. Pathian na tawhna ah. Phur le si. Thanawm tah chu hi tho. Mahse a unau pianpui ngawi ngawi pawh rem thei si lo. Ai la a suapi mawng mawng te yong ki tuah thei lo. A rawngbawlpui te rem thei si lo. A na tawh khawmpi ho te yong ki cham thei lo. Mahse rawngbawlna phur hle si. A hin la na tawhna thanawm tah hi tho. Rem thei nei si lo. A mi te ki cham thei lo. Pathian in a pawm thei lo a ni. Pathian in a pawm thei pawh ni hi a ti. Mak deuh mai chu. Ti dang tah chu. Kan rawngbawlpui te an hlawhtlin in. I Pathian na tawh khawmpi ho a hlawhtlin le. Kan thin a lo na ve ringawt thin. A i lungthiam u an an a zin a hi. A mak thin a ni tiraw. Ti dang tah a hi. Chutiang chu awm thei ni. Chitabang chu awm thei hi. Chutiang nun kan nei chhung zawng chuan. Hi ta bang nun chu i nei sung se wa chu. Mi rem thei lo kan nei chhung zawng chuan. Mi ki champi thei lo i nei sung wa chu. Pathian ram kan nunah lo lawm lo tihna a ni a. Pathian gam chu i nun wa awm lo tihna a hi. Kan nunah Pathian ram a awm loh chuan. I haw nunah Pathian gam awm lo a hi le. Vanram kal tum mah ila. Vangam chi guai ong leo han. Kan kal thei lo a ni. I chi thei lo ding a hi. Chuvang chuan a pawimawh ber chu. Chi ah chu a pawimawh pin chu. Pathian ram hi kan nunah a thleng tawh em? Pathian gam hi i nun wa hlung tam. Tihian zawlnei chuan a lo ziak leh a. Tihin thiam gau na zih kit in. Siamthatna dik tak thlen hun a ni ta. Siamthatna dih ta a hlun phat a hi ta. He siamthatna hian tawngtaina nunin ringtu tinte chu luah khatin. Hi chi siamthatna hin tahsan ca te cu tau na a bha bol in bol lawn dim seh nan. Inrem lohna leh inbeihna thlarau chu ti bo ang ti. Kicham thei lo na le kinah na thagau cu a suh bei ding a hi. Siamthatna leh harhtharna in a ken ber chu. Siamthatna le halthahna in a ken tha cu. Inrem lohna neuh neuh hi. Kicham thei lo na neu ca ca haw hi. Remna siam dawn a ni. Ai cu kicham na han siam dawh de hi. A awmzia chu ti. I pi ki se nam ti. Siamthana dik ina thlen chu. Siamthana di ta na thun sa chu. Inhirngona te leh. Ai tia ka la buin ho. Insawiselna te. Ki seiset na ho. Indona te tih bo a ni ti. Ki do na ho su mang chu ki siamphat na di ta a hi a ti hi. Chu chu Pathian ram kal turin a kan nun chhuah pui tur a ni. Hei chu Pathian gam chi ding hawn chi chu i hin pi deuh ngai zin a hi. To berah chuan. A chei na ding pe na. Matthai bunga changkua. Matthew bunga changkua. Remna siamtu chu eng a thaw le? Chamna siam ho chu nun no maw ve? Pathian fa vuahin an lo awm dawn si a. Pathian ca te ki ti ding aw hi. Pathian ram chu. Pathian ram chu. Remna nun kan tih hi ni. Chamna nun hi a hi. Mahse mite nena kan inrem dawn hian. Ai la mi to i ki cham ding kun le. Tor a ngai a ni. Thuh a ngai zin a hi. Thuh hat. Torna tel lovin. Thuh hat na zau lovin. Remna siam thei lo. Chamna ki siam thei pawn a hi. Chu nun chu kan nei hma lo chuan. Hi chi nun chu i nei hmasang si wa. Vanram chanchin i hre viau mai la. Vanram thusim mi phate caan he zong leo han. Inkhawm teima viau mai la. Ki khawm zing kei zong leo han. Vanram chu kan tan chuan a kal theih lo a ni. Vanram chu i haw ding ah i ci thei lo ding oi. Chuvang chuan. Cizi ah cu. Pathian ram chu. Pathian ram cu. Remna nun a ni a. Camna hin khaw hin. Kan nunah hian chu chu lo thleng ve tawh em? I nun le khan vai cu hung thlung hi ta. Christmas a lo thlen dawn apiangin. Christmas hung thlung ding kun si le. Remna lal fa chu kan ti kan sa. Camna leng pa cu ti ni sa ve na hi. Mahse mi huat kan nei belh deuh deuh a. Ai le mi to ki tu maw pi tam nei che che zi vin a hi. Christmas ka kum sawmnga ka hmang tawh kan ti a. Christmas kum sawmnga ka hmang ta i ti vin. Mahse mi huat kan nei leh belh kan nei belh deuh deuh bawk si. Ai le mi to ki tu maw na i tam nei deuh deuh zi vin a hi. Christmas hman tam leh hman tlem lam a ni lo. Christmas man tam le man hlawm a hi pawi. Remna nun siamtu kan nih loh chuan. Chamna hin khua siam i hi lo va hi le. Tu mai vanram kan kal dawn lo. Koi ma cha hi vangam a chi lo de hi. Chuvang chuan. Chizia chu. Remna siamtu. A chamna siam pa. Kan nih a ngai a ni. I hi so keu a ngai. Min rem thei lo pawn. Aman ei cha ei ki champi thei lo jang. Nangmahni lam talin rem rawh u, remna siam rawh u. Nangmah cun amah to cun ki cham in le ki chamna cu siam in. Cucu zan ah kan sawi thei tawk ni mai sela dang cu dah tha mai la kan hun a rei tawh a. Tuni zan ah i sei thei sunu cu hi an lang. Tirhko pawl le ka thawn ah in buai reng reng in. Solca pawl le ka thawn ah na buai mawngmawng. Ṭawngṭai ula. Tau na mangun la. Ngun takin Thlarau Thianghlim dil in. Tawm ngai tan Thlarau Thiang thum in. Chiar non ṭhin rawh u. A velvel in simkit zivin. Pathian thu hi. Pathian thu hi. Mifing ber tan pawh. Micing tah ding ah jong. Chuisen rual an ni lo. Het thiam thei a hi pawi. Keini mi mawl ber tan pawh. Eho mi mawl pen ho ding ah zong. Hriat thiam awlsam si ni. Hallelujah. Nom ta het thei a hi kit in a hi. Hallelujah. Amen. Pathian rama. Pathian gama. Kan zavai a. I bon chawa. Tong khat a. Pau khat a. Kan len khen the kan len thei ngei na turin. I um thei so ke na devin. A thu kan soi tak zong zong te. A thu i se ho zo si. Lalpan a hun taka min hriat chhuah tir thin sela. Pathian in a phat tai ni her sa jing. Kan nun chhuah pui theina turin. In pi zo the na devin. Lalpan malsawm rawh se. Ka in phat the bo ta hen.